phone chang kang chuama digital camera ti vel chuama vela i hei kan thalak na ve sin ania japan chuak ani ka ui khop mai hi ala thafeka aseka fanu tu berin nge ka selo hei lo cover hi kor hi hei lo ti chheve kan hi ka mu zo to silo mu zo ile chu la thave kang he poi a kholeng ma chiat na om lo ha nia cover hi lo ti bo dei mai he ka ui khop mai tun la mang to lo mai la lu ve thil lui hetiang wearing vel te po soldering vel te po eng ma cha ta lo no ni a cover hi chu mu le la thang ei malam kha ni a tian kan chi na tian on off ani ta ata hian met phei le a ti kan in honga ta han a me na ma solai bor vel sa ti cheve kan so cover sa met ta tan lo flash ve ta light eng ve ti kan ta kan la na sa ve the em ni tin hei hi roll film ani hi roll film la ngai lo ta no e tiang hi siam lo pathum pali ka nei nge nga khong e om ta ka se lo dang ho chu ti hian roll film polo om ve van mai ni lung ti leng hle mai ngai om hle mai he hi roll film ani e sei lung mu nu kai thol lung leng du hle mai a tun lai chuan phone a te camera changkang tak tak te digital camera tha tak tak a hning thran thran ning chu tam mai to in camera changkang tha te tam to em ani ei po hi tu ma radio ngai thak thin khania fm te ngai thla na sa hle me a lung lei all india radio lung lei te aizol te po aman ve ve ani hei aizol program hin nei tam dewa chuna te thengin an nei ve ka tun ma chon din ngai thave thini hei camera ni a hei thalak omna ani hei hi a siam thiam hne la kan kalpui ti hian han siam le ta kan thalak khalo chuak ta thin ani ei roll film hei ni mo a po chua thei ve ka thalak hi za awmani ta hian tunlai phone changkanga a blur kan tiang de hian me sual om lo chon ta hian copy za top a chuak ve theini heta hian o ai je ko kuma ka mang na sa hle mai thalak a mel chia chia in ka nei na sa ve thin khop me heng hun la hian ta kha ga lo sei ve lo ka ni e